YouTube channel ka siamna pawh kum thum a kal ve ta. Mizoramah hian hetiang em em a a nawlpuiin social media kan khawih theihna hi a la rei lo va, kan hriat ve phak chinah pawh mahni lawk kal a ni. Ram changkang zawk te leh khawvel hmun dang te dinhmun chu ka hre lo va, mahse hetiang em em a Mizo mipuite zinga rilru dik lo leh zirtirna dik dawng lo mihring kan lo tam ang tih hi ka ngaihtuah ngai lo. 2017 kum laihawl atang khan YouTube channel ka siam ve a, khatih hun lai kha chuan Mizo nawlpui zinga titu la awm lo ber nia ka ngaih. Inngaihzawnna chungchang kha ka sawi thin a, camera tha ka nei lo va, phone tha pawh ka nei lem lo va, chu chu sawi loh, camera in lak dan tur dik tak angle pawh kha ka thiam lem lo va. Chuta comment ka dawn hnem ber chu i hmel a chhe lutuk tih hi a ni. Hetia han ngaihtuah mai chuanin a ho e inti mai thei a, a tan tir chuanin kei pawhin a ho ka ti. A tur ve rengah ka ngai a. Thil thar eng emaw han tih hi chuan a ni lo zawnga dawngsawngtu hmel thar kan hmuh hi chuanin khatiang zawnga lo la tu tawk pawl hian awm ve ziah lawm tiin ka inhnem thin a. I hmel a chhia rawn ti ve tawh suh. YouTube channel siamah chuanin i chhe ber tih te. Inngaihzawnna lampang i sawi ve hi zahna pakhat mai nei lo mi? I hmel en khanin i lak lo tih a chiang tih te. Naupang zawk te lek zirtir i tum a mi tih te. I channel hi Mizo mipui ti mual pho tu ni tih te a a tam lutuk. A then chu uang pa comment te pawh a ni tih chiang tho. Chuta tang chuanin comment ka chhiar duh ta lova, mahse ka ti tang tang tho a. Tichuan thenkhat harsatna nei leh an buaina avanga eng emaw min zawh duh neiin awm then avang leh sumdawnna lam thil te vang ten loh theih lovin ka WhatsApp number ka tih lan a ngaih hun a lo awm a. Chutah chiah chuan private message ka dawng nasa ta khawp mai. I hmel a chhia lo ti ve tawh suh tih ringawt pawh hi WhatsApp ah hian eng emaw lai khan nitin pakhat tal hi ka dawng thin a ni. In awi emaw awi lo emaw a dik tlat. Tin, inhriat angin ka tawng a fiah vak lo bawk a. Hemi chungchang ringawt pawh hi private ah polite lo tak tak a min rawn deuh sawh tu an tam khawp mai. A sawi vek dawn chuanin a thui dawn lutuk. Mahse, ka thutluknaah chuan ni e. Ka video hlui ten en chuanin ka hmel pangai sa ai mahin ka lang chhe zual em em mai a, ka tawng lo fiah vak lo bawk a. Chuvangin a awm tho ve tiin dawnsawn nuam ti vak lo mai la ka pal chho ve pawp pawp a ni. Mahse hun a kal zel a, tum khat chu hmeichhe pakhatin min rawn phone a, YouTube channel siam ve tho nia, tunah chuanin subscriber pawh a ngah tawh lutuk a, ka sawi chuan in hre vek dawn a ka sawi lo mai ang. Amah chu tunhma ka hriat ngai pawh a ni lo va. Mahse, min ring ve ni chek ang chu. A YouTube channel siama miin an comment dan velah a rilru nat zia leh stress a neih phah nasat zia te, zan pawh a mut theih loh thu te tih ve zel ka duh sia, mahse mi hian min lawm si lova, engtin nge ka tih dawn a rawn ti a. Engtin nge an comment che ka tih chuan a, a tuar ve lo tu tan chuan ho te te a ni. I thil rawn tih hi a ho, kan en peih lo, i aw ṭhing si, ti ve duh suh, i inti common tih bawr vel a ni. Mahse, a dawngsawngtu chuan zan mut that theih loh phah nan a hman phah a. Ka thil tih lai hi chu ka ti tawh lo mai ang. Enge ti zel ila tha zawk ang, khawngaih takin i thu rawn ka duh ni rawn ti a. Chutah chuan kei chuan, E, ti lui zel rawh, i video view tu an tlem tial tial a nih si loh chuanin ti chho zel la, tih bakin ka chhang lem lo va. Mahse tunah chuan Mizo YouTube channel zingah chuan hriat hlawh ve tak leh mi en duh pawl tak a ni tawh a. A channel chu enge tih erawh ka sawi rem lo ka tih kha. Chumi hnu pawh chuanin mi dang dangin chutiang harsatna nei vanga min rawn be hlawl hi pathum pali vel chu ka tawng tawh a ni. Tin, vawiin thleng hian hemi video i en lai mek pawh hian chutiang harsatna nei ka bansan mai dawn em ni? Ka ti ve tawh lo mai ang rawn ti a. E, ti zel rawh ka lo tih ve hram hram hi an la awm reng. Hnam dang kan ngaisang em em a, hnam dangin kan Mizo kaihhnawih thil eng emaw an tih lan hlek chuan kan buak luai luai a. Advertisement tih hran ngai lovin kan advertise sak emaw tih mai tur hian kan bawh luai luai zel a. Mahse, kan Mizo puiin ama thiam tawk leh tlin tawkin thil a ti ve a. Kan Mizo pui a nih vangin kan ngaisang thei lo. Kan Mizo pui a ni a, kan hmu changkang thei lo. Kan Mizo pui a ni a, kan hmu mawi thei lo a ni. An aw te kha kan hre thin tlat zel. Kan Mizo pui ni miau a, a hmel te kha kan hmu chhe tlat a. Tin, kan Mizo pui ni vangin a channel te kha kan hmu uih tlat zel. Chutiang ang mite chu tlem teh chauh lawm, a tam zawk hi chu kan ni hleinem i ti mai thei a. Chu chu tun hmain kei pawh ka ngaihdan chiah chiah thin a ni. Mahse, kan Mizo milak leh YouTube channel siam lak tawh te leh zaithiam pawh ni se, tu pawh hi ni rawh se, mipuiin an hlut hma si khan eng eng deuh sawhna leh sawiselna ngen tawn. Tun thlenga an la hriat reng enge an tawn han zawt teh. An sawi duh phawt chuan sawi tur an nei tam khawp ang. Kei pawh nitin i hmel a chhia, bansan rawh rawn sawi ve tawh suh min titute kha tute nge chu ka hre lo va. Mahse nitin blog nghauh nghauh ngai khawpa rawn ti thintute zawng zawng kha ka dam chhung sawi leh mite fuih nan pawha ka hman ber a ni chho zel tawn tawh niin a lang a ni. Ni e, dinhmun tha sa lo tan chuan tu pawh hi kan bul tanna hi a ṭhing vek a, kan bul tanna hi a tla sa sang thei lo. Mahse Mizorama khawfai ber lawmman hi engvangin nge Biate khua khan an lak theih? An khua changkang sa bik em ni? Mizoram khua an in kha a tha ber vek em ni? An hausa hlawm viau tihna em ni? A ni bik lovang. Thenkhat chu thingtlang nu, thingtlang pa mawl ve tak tak an ni hlawm ang. Mahse ngati nge Mizoramah a ber an nih theih? A chhan chu a khua ni lovin a chhunga cheng mipuiten zirtirna an dawng tha mai pawh ni lovin zirtirna tha kha an zawm tha a ni. A mipuite vang liau liau a ni. Engvangin nge kan Mizo puiten eng emaw an rawn ti chho ve a, sawisel an hlawh a, deuhsawh leh comment chhi an hlawh tam thei em em. Kha mi khan a phu ve reng vang ai mah chuan mipui tam zawk hi kan chhia, kan kawi a, kan rilru hi a hrisel lo a ni. Biate khawlai a fai vang khan kha khawlai kha Mizoram khua khawlaia changkang ber a nih vang a ni lo a, a khawlai enkawltu mipuite an rilru changkan vang zawk a ni. Tuemaw in video lo siam a, a thlalak te rawn post a, comment chhia tam em em a, an like tu ngah em em khan a video a thlalak kha a chhiat vang nge nia, kha thlalak lo en a, kha video lo thlir tu a Mizo pui vek te chhiat vang zawk kha tih hi lo ngaihtuah ang che. Kan Mizo zaithiam te, kan Mizo model neih te, tin kan Miss Mizoram lo ni tawh te leh ni tur zawng zawng te pawh in nihna kha Mizoram in a pek cheu a nih vang khan vanduaina pawi tak a keng tel tih kha lo hre sau la ka duh a. A chhan chu in nihna kha tha viau mah se in nihna petu che Mizoram chhunga cheng a mipui te hi kan tha lem lo. Chuvangin nangmah kha tha mah la, a petu Mizoram mipui te hian chhe takah an chhuah zel ang che. I theih tawp a thain video siam mah la, i theih tawk a mawiin thlalak pawh post mah la, i theih tawk a thain sul hnu tha pawh hnutchhiah tum mah la. I Mizo puite social media khawih tam zawk hi chuan an theih tawp a chhiain an lo dawng sawng cheng a, an theih tawp a chhia i sul hnu an chhui anga an theih tawp a chhia an pe let ang che. Chutah chuan i tha ta lo em ni? I lo tisual ta em ni? I ti dik lo ta em ni? A ni mahna, mahse insiam tha mah la, i Mizo mipuite hi kan insiam that ve si loh chuan i dik thei tak tak chuang lo vang, i tisual zel tho vang. I zai thiam loh vang pawh ni miah lo, i hmel a chhiat vang pawh ni miah lo, tuna i pian a mawih loh vang pawh ni miah chuang lo va, tin i video siamina view tu a neih that loh vang pawh ni miah chuang si lo va. Mahse comment tha i dawn theih hlawl lo vang leh an like tu an tam em em avang te, tin sawisel tu che an tam em em avang te a beidawn san mai i tum anih chuan hei hi i lo hre dawn nia. Khang comment pe tu zawng zawng leh an like tu te zawng zawng deuh tho kha tu dang an ni lo, i Mizo pui te vek an ni. Chuvangin i bansan mai chuan i Mizo pui te zingah hian mi tha leh mi huaisen an tlem zia te, kha beidawnna i tawh mekna Mizoramah hian Ding chhuak ngam tur mihring kan tlem zel dawn a ni tih kha hrial a, chuvang chuan nang chuan beidawn san suh. Bansan lo la, zak lo la, hma lam pan lui ang che. Zan i mu thei lo nih pawhin tuar ve mai rawh. I mittui a tla zawih zawih nih pawhin luan tir ve mai mai rawh. Chu bakah khatiang a titu che i Mizo puite kha haw duh chuang suh. I tih tang tang chuan hlawhtling tura puitu che vek an ni leh dawn tho tih an inhre lo mai mai a ni. Mahse nang chuan chu chu i hria, i chungah tha lo mahse, hlawhtlin tirtu che an nih vangin an chungah rilru chhia put loh tum hram ang che. A chungnung zawk i ni a, a siam tha theitu zawk i ni. Anni chu siam that ngai an ni a, nang erawh chu a siam tha theitu i nei. In dinhmun a insan hleihzia chu hria la, chuvang chuan i dinhmun sang kha humhim ang che. Anni chu siam that ngai an ni a, i siam that ngai te an ni a. Nang erawh chu siam tha theitu, siam thatu tur i ni. I beidawn apiangin hei hi lo hrial a, i mittui a tlak apiangin hei hi lo hrial a, zan i mut thei lo apiangin hei hi i lo hre dawn nia, hlawhtlinna kalkawngah i kal ve mek a ni tih hi. I kal zel chuan a tawpah hlawhtlinna a awm dawn. A chhan chu hlawhtlinna kalkawngah i kal miau a, bansan lo la, bei zel ang che.